Wala tuntum video hianin Tura ni Tura Thil Pawimawh som kan thlang chuka chungda chu kan in hodon ani kan lok puih nge kan beisei thusil du ro puih bilikra hama khanin new jet phungina fa te nu nang hong dan hi te thei phak ba kana sani anu jet jele riruput mang heng rin omna te thinel na ngiu nei na le te mak na te henin achom thina ni te na soya nu le fa inzawmna le in lei chin na he atu soi henin chiang takina tilang ani ole kong kana chun interest na taksa fit lo le na them thum te sil tin riru lama ha na riru lam nat na riru ha na dam lo na kan nei ang chi ate henin fa in kol hi ha thak em le zol maya harsa thina stress nei te all em thiani chu wang chunin country sel ne hi kan ngai Pawimawh turani e tu tha e konga te tin mamo tok mutte Pawimawh em tin vitamin kan mamo ang tur e te hi Thil Pawimawh takani kan taksai kan fit angai ni fine kol tur chun ti hi pakhatna ani panina chunin fa tan hun kanin siam thin turani na wangin kan boy thina office kal kan lo ni puin kanan hong hi chu kan ni deu chu mai zela tiang kha ania kan fa tanin hun kan pe thelo fo thiani da kan thok hote chu tiangin amaro chu fa te mi pui tling ni tir hi kan mo phur na lian ber pakhatani ti hi kan vong reng turani inzawmna tha kan nei na turani ti kan shia ta Pawimawh chu wang chuin kan fa te an tan hianin hun kan pe turani hun tam tok kan pe turani ti hi kan vong tat turani pathumna chunin gadget an hun man kan control turani kan thunun turani electronic gadget kan ti sang hai mobile phone tv computers andang te po ani ange henga hianin no pangten hunan mangsem em thiani hengan hun man hi kan control limit kan siam Pawimawh em heng hunan man tam du chunin thawna obesity kan ti te tin ru lama harsat na an nei thina tin thian koma te an harsa thian kom lama te harsat na nei thina ni chu wan chuin mi pui ting tak ani adur kong dal tu ani vethe wangin henga anun man hi kan thunun turani chu mai pialama chuanin toys te kan khaltirin thian te nen hun kan man tir anga infiam na hun te kan siam sakjok turani ti kha kan von Pawimawh ame palina chuanin house rule thatak siam in chung kura hian in en koladan ti turte ti lo turte ege wachen han siam sa hi Thil Pawimawh takani heng hianin an mani ein thunu na tura le mo phurna hlen chu konga na pangte apui thi ani ti tur ti lo tur an hriata anti lo hi Pawimawh em ani ti kan hriata Pawimawh ni pangana chani midang za tur zertir midang tenen hinin kan khos ho thina chuwang chunin polai takaom hi Thil Pawimawh takani inchung kur hi no pangin nundan moen zertan na mun ani turani inchung kura hian tongkam moi le homte ai upazana te kan inzertir thin tur ani parukna chunin pressure pek vak lo turani kan fa te an lo tin hianin mintilom em thina kan lim thina amaro chu engkima kan fa te hianin athaber ni na an hau vek theilo ni ti kan theda Pawimawh ni pressure kan pek na satluk chunin an riru helna te riru na te kan siam sakjok thiani hlo cham hi mishing te nuna chuna betlet ani ti hi an hriat thiam ve angaya chu wan chunin pressure na taka pek hi kan ti lo turani pasrina chunin kan thla zalen thiam turani
mani ring tok tak thil kha thiam le mani a cheta thei tura kan fa te cher tur chunin kan thla zelen a tu la ni no pang chunin kan soi thin angin experience tengin thilan zira an pon lam hun man dan tang ten thil ti dan tur te thil ni na te an manin an tha thiam the ni chuwa chunin kan thla zalen lova in chunga ka in khungot ngot chunin thil tam takan zir tur hi zir theloin kan siam ani ti kan hre da Pawimawh hle pariat na chunin an tuina zong tui pui thiam no pang hianin tui zong thiam zong bikin lo nei vek thin maya heng an thiam na le theina pholang tura tran pui te Pawimawh em ani til nan competition an thiam zong tak thila khan lo om ne theya khanga te khanin phur taka tel pui te tinan thiam na le theina tim hason tura kawng ngaihtuah sakte til nan khang kha mason ngai ni wangin zirtir tu tur kha ting lama mi thiam te han ron sakemo zirtir tura han ko han chorang chi te kha kan ti tur ani ti kan che da Pawimawh ani pakwana chuanin pathian ti tur zirtir nu le paten an fate ron pek thei hluber nge ni tin min han zot ta sala ke ka chana tur chu pathian ti na ti ani pathian kan ti na wang hianin kongtam taka humsul kan dan turate pathianin men tran puya kan ni lo top turte kan nia kan nei lo top turte pathina wain kan nia pathian ti na hi nun tluang muingil taka nun na ni ti kan hriat thiam Pawimawh em a chiting tur chun kan fate po kan zirtir a tha hle ani ato pera chunin trong try na Billy Graham khanin tiana suya khoya po omila katan kanwa trong try rengani ti hriat na hian min ti thlamuang thin ati ni nu trong try na hi a hlu em ani ti kan che da Pawimawh me thei tok chu maila confirm kim theilawa du khop kan nei theilawa kanin du tok lo hleng ke ni po chuwan chunin trong try na hi nu da thil ti theina thuru kani ti tu nu nai hian kan hriat thar Pawimawh hle ka de kan fa tan hian bang lova kan trong try fo a thani ti kha kan han seidu boka ani ole khatizam kha ani ya kan hlopui nge beisei